Ole thun thu ilo ngai thlang mi khongai thlak sang te a bai via jing ni chok moi tak chuan zo tui khuwa in zathum vel omna chu a chhun eng raya chu khuwa chuan chung ko pakhat sang te te chung ko hi an uma nu ber chuan cho te funin fe tur chuan ain siam mal mala ka fapa kalo hole thoidona ipa thu lo oi ro o atia afapa sang te chuan ole kanu tlengtlemin lo hon ro o atia anu pisang e chuan ole ti in a chhuak ta a sang te chuan angai ni ti hriat tak hian a thlir wanga apa puthuma chuan taya inu chu alo hong le thoidon alom alo ti ve a sang te po chu a thian te nen chuan sawa ve turin a chuaka sang te chuan a thian te hna chuan tui khur mola khuan mongra tlan sawa I chang ang u atia a thian te po chuan I helo chuan an zui ve ta a mongra tlan sawa po chu an lo tam khop mai thur tak chuan an changa reilo te a po chuan an per thlate mai renga an hlim tlang khop mai sang te thian pa lian te chuan sang te kan per thlanhem to thowa hong to mai ang u kanu in ipa fe muak ro min ti a ho to mai kadu atia sang te chuan ni e ki po kanu fe ka muak ve don tholom kan muak khowang chu alo ti a ni e ho to po pai hleinem kan per thateu to lom alo ti ve a ti chuan an hong ta a an nu le an pa te fe chu muak tur chuan an thian ho chuan fe kong lama chuan an nin zui thlave dama lungdo te chuan thu in fe hong an lo mu apiang te chu an chung te an mu le mu lo te chu an lo zot ve a sang te nu po chu alo lang ve ta hlol me sang te lom lutuk chuan anu chu alo aw chel chu la anu po chuan alo lom thiam ve hle me sang te chuan anu phuri le ri lo po ngai tu lo chuan anu kai chu alo be sei ve chung boka anu po chuan sang te chu akaya kanu tlengtle chu min lo honem ati zom zat boka anu chuan sang te vu in chu tlengtle ka hmulo tlat fele huna kalo hon mayang che o atia sang te po chuan ole alo ti ve maya inan thlen chuan sang te pa puthua ma chuan e khai sang te nui lo wa ho ma ve I haem alo tia pisang I po chuan e ha lo ve alo ti ve maya hunte alo kal le zel chuan pisang I po apasal ne na inzui tam talo chu apasal chu a thlau thlata hret hreta fe konga te hian veng monga tlangwal senior ve to tak zu he zet mai nen chuan an inzui ngun ta hle mai chutianga inzui ta chu angai po anin ngain anin thalel hle ani ti hriat tak mai hian lom te a insiamin an che sul ta hial renga pisang I po chuan apasal le afapa chu a thei ngil tran ani der mai apasal afapa a hmangai thin em te chu a hret changlo ani ta ber mai sang te apa puthuma po chuan a hai hau bik lo puthuma chu a bok sop tula khuma enkol angai ta hial mai pisang chuan na tho ngai bok nang enkol ngai bok ha hi in ti dam lo pa fa tak em ti in ang hlak thina puthuma po chuan ngai thlak hre ati thei hle mai anu pui chuan ama azana chete po anei to lo ti chu a hai hau lowa zan khat chu abial pa chaljinga chu pisang rim chuan an ina alo lenga meilum ai pa chuan an ti sapa sang te po chu muhilin pisang I po chuan an pa bula chuan avamuta pisang le chaljinga chu an ti mala sang te pa puthuma chu ati chuak thei to silo athin lung chu an hle mai athin lung ake som hi ani mai anupui hi thense ama le sang te enkol tu tur an nei bok silo atuar tlok ani ber mai atu ka chuan thlama chuan chaljinga chuan pisang hina chuan
hei tuna chuan nu pang chau kan ni tamaya kan mual pho thui lu tuk don in pa khi nam turin sai mai tiang chuti lo chu kan mual pho lu tuk don e ti chuan kalo lu khung mai don chenia natia pisang chu ngoi wanga ole ni e I thu ang chuan natia chalzinga chuan ifa pa sangte pokhi sai ve lo ila atia pisang chuan ani te chu kan tan nokna ve hleinem alo tia chalzinga chuan nok kati ani mai lom kan pahni chawin ila fa te kan neanga kan hlim dai zo kang atia sangte chu nok ati je te chu asoi kur loi maya pisang chu angoi reng tamaya chalzinga chuan ole tuna tan chuan pa khi kan thar hri phok mai aniang chu atia zan alo ni chuan chalzinga po chu pisang chu rim le a chalzingan nam tur asiam sa chu pisangi apea pisangi chuan an pa hna chuan pa a tui halem atia puthuam chuan o hale katang arau lutuk thingpui neem thingpui min lo thitla atia pisang chuan thingpui a chuan nam tur chu apola an pa chu a intir ta a reilo te a chuan puthuam po chu apum chu anata hle maya apum na chu khuma alet tamaya sangte le pisangi po chuan an buai puya an thiam tok ta chuan an enkola an thoma chuan an then te po lo chuang kain engti ziange in pa chu azul deuem ni an ron pilang langa pisang chuan a hei tun lok khan apum hi na aron ti thup mai lo male e khai lo leng lu ro u alo ti ve suama sangte po chuan apa pumna te chu alo chul ve reng boka pisang chu tap chak lama chuan thingpuite a boi puya chumi chung chuan puthuam chuan sangte kalo boral ta ani chuan ka sui kha I reng donia atia sangte po chuan ole kapa ma se min kal san suang che o itel lo chuan engtin nge hun ka man ta kang kapa ikal theilawang atia atap deuh para puthuam hian an nu fe hlan hian afapa sangte bula hian ti hian thu alo cha hi lo nia sangte hei ka chiawa til tela kadam rei po karing to lo ka pe lo san hun che alo la thleng nge dona inule veng monga chalzinga ku alo ngai na ta hle in an lein zuina sa te hle mai ka om lo hnuwa chuan chalzinga khuan inu hi alu khung nge po karing chumi huna chuan chalzinga khuan angai theilowina ti du da che po karinga zongtra khuwa ikalanga ta chuan ini thiangi ka farnu nei chun ka unau nu nei chun ni bok ipan donia zongtra khuwa chu kan khuwa tang hian ni kalzet ani a ilo pan nge donia ti hi alo cha alo ni a puthuama po chu apumna tur lowin aboral ta a pisange po chu atur thiam lo der hle mai lem chan chu alo thiam khop mai pisange chu atap pa reng boka sangte po apa chu bo in atap na sakhop mai reilo te a chuan no pang na chu apa ruang bo chuan alo mi hil hi alo ni a an then omnu pirwati chuan a mu in a khongai hle maya apom mu hil ta daya pisange po atap na sa thiam hle mai ti chuan hun alo kal zel ta ka chuan sangte po kum som lai alo ni veta puthuaman asoi ange in chalzinga chuan pisange chu alu khung ta nge renga sangte po chu angai theilo hle renga ni hun alo kala pisange po chuan fanu aneya na athok theimeu talo sangte po no pangte e tilo chuan chalzinga chuan lo lama te natin reng thokin a hruai thina chachun fak te hian cho eve phallowin a e bak te chu nom ema a paisak dai thina sangte ril tram chuan a char khom mai thina a ril tram zol pui po chu a hnem ve ani chutianga hun mangta chu a cher hle maya
apa angai chang la atam thin khop mai ho alo hun te hian chal zinga chuan tikhan lo bung la wawa thang en turin kan kal lokange ti chuan lamin a ho san dai zel boka sangte chuan chal zinga thu a oi lo chuan a vo hrep zel si a hlau thei khop mai ho konga te hian lau chang la anga khop mai a ho tlai changa fe hong tlai a mu te hian alom ve thei khop mai a hon thlen vele arte loin tui choi na liam le ngala atan chon anin chung chu hrem mun ani rengot mai voi khat po chal zinga zurui chuan nang fahra lubok mai mai hian ka fanu I velamo atia avohrep maya zanria cho ei po aphal lowa zan amunna chuan sangte chu aril tram chu apum arikal ruya apum te chu na atita hle mai anu in aboi pui atum chuan chal zinga chuan I boi pui chuan nang po hi ka soi sana sakhopang che atia anu po chuan aboi pui ngam talo ni hunte alo liam le a pisange fa po omrual alo ni veta sangte po chuan anaw chu om thinin ama ai chuan tlem chuan a ha zul pui po a chok veta deu rong te bolin anu te fe an lo ho chuan tui choi na liam le ngala arte aloi zo chuan cho ei te siamin cho ei kham chuan cho ei na te seng fel le zungin hun amhang thina chal zinga chuan zana te hian len chu a phal ngai bok si lo a thian te kholaya an pon to thom a hriat chuan a chak ve thei hle mai zan khat chu zan lai mutui hun lai vel hian chal zinga chu a ron rui ho hle maya in chung bungrua te chu tirirum rumin a ang na sa te hle mai anu chu thowin anin hau ta bor pora chal zinga chuan ka thu oi ni la chuan hetiang hi a thleng lo tur ifa pa po hi ti hlum ka soi khan ti hlum ve mai turania a mel ka mu hian kalung oi thei lo ani apa po turin kan hrai hlum theya ani po hi hrai hlum mai turania kala hrai hlum don khop min lo hnial to suang che atia pisang chon ieng poi nge soi alo em che hi then rol po kom thei lo ni siama I ho em ringota engi achan atia chal zinga chon ka tha te chau lo chu ka bula an cheng turani lo nang po ka thui oi lo chuan ka that vel mayang che ti pa chuan a beng ri thui meya pisangi po chu a hoi sok maya pisangi chu atap zoya sangte chuan apa tura an hrai ani ti a hriat chuan a thin arim hle maya ama po apa hron chuan tha ve atum ti a hriat chuan a rilru a boi hle mai apa thu cha te kha a hre chuak ta waya zan mudre hlan chuan ani te kholam hoi chuan a chuk ta deya zing alo ni chuan pisang chuan sangte chu a tho a hun to boxi a athori ala hre boxi lo pisang chu a thota a sangte chu a khum lama apan pheya sangte a wakai tho atum chuan sangte mu tur lo om si lo a hril hai po chu a hoi tameya a thian te ina te chuan a en kuala tu man an lo mu lo thu in an lo chang ta si a ril ru avo boi tak em chal jing hian alo that tamai em ni ang o ati vongvonga cho ei huna po chuan alo ho tak mai lo awang chuan an pa bula chuan I thatem ni ati tahlol maya chal jinga chuan ul sam fe hian ngai to su alo tia a chuak ta deya pisang chu atap ta zoi maya heti em hian animo ilo nun rong ni kavan ti sual tak em ati vonga sangte po chu ril runa taka kal ani boka launa in mun achang lo ani ber mai ngo ate chuan zan te rekin tuang tak chuan ni ani te khuwa chu a thleng ve ta a in lo om ma sabera chuan ani thiangi te in chu azota
chu ina tlei rol om chuan lo karo kalo hruayang che atia a hruai ta a ani te in an thlen chuan anu thiang kan lo lut thei angem pi thiang chon lo lut ro u atia pi tluang chon pi thiang chon khai tluangi lo leng ro u atia hei kanu thiang sangte hian kani te in min ko mu te atia kalo hruai ni hi atia achuak le ta a sangte chu in sum zo lovin kani atia ani thiang chu apana akua atap ta zoi zoya pi thiang po chu ashil a hai hle mai pi thiang chuan khai lo thu phot te enge thil om zia atia sangte chuan apa thil hril zong le apa an thrai hlum dan te chu ashila khai sangte in pa fa chuan in vahan tur na sa in vahan lainat om tak em o ati vonga ka u chu ka wangai thin te reng em ka mule ngai to don silo atia ain su ta tap flapa an lung chiat zual puite are hnu chuan sangte chuan kani engzat kho sange in ni a atia ani chuan kan pa hian min boral san to a chingpui nen chau kan oma hei mi pa talo chu kan in le lo po thom that angai na sa hle to mai ti chuan chingpui tui choi po chu lo ho ve in sangte a mu chuan kanu kha khoi lam khol nge aron ti a pi thiang chon i u nau pa ani hi lo thu phot te ti chuan ka hril don chenia atia chingpui chuan cho e te siamin cho te ein cho e kham chuan an pathum chuan an ti mala phubalak adu dan te chu asoi boka hunte alo kal le chuan sangte le ani te nu fa po anin ngai tlangin anin thlahel ta hle maya sangte po tlangwal pa ngai alo ni ve to bok nen ani te musit em thin te po in an musit ngam to lo ani deuh ber mai sangte le tuangi po chu lo in mel du ve in thingte phurdunin chulram an fang tun ve thina hun olte ani changte hian sangte po tluangi te na len athul lo ani ber mai hunte alo kal le chuan sangte po chu phubala turin an kholam chu apan le towa tluang taka kalin unaw mel hai hun ong vela chuan kot chua chu adai kai ve ta hlol mai an in lam chu panin mikhual an thlen theilo te chu zotin anu chuan theituke khoilam atanga local nge ini atia sangte chuan zotlang atanga lo zotlang atanga local ani thu in alo changa akal na tur khuwa in athim nan tak awanga an khor dailut ani thu asoi a luang pol khuwa pantum ani thu in asoi chunjom le a pisang chuan ani chumale alo ti ve a apashon a lo chu khoilamange a omang o atiril ru newa chutianga angai to lai chon chalzinga po chu lo hoin pisang chu hei khoilam be nge ni vin lam lek chuan atia pisang chuan sangte asoyang chuan lo changa sangte chuan chalzingan amit mereng ani ti a hria chuan a ipte a zu ada chu atilang zewa pona chuan chuakin khuakan chuan te ang atia chalzinga chuan sangte ipte a zu chu ala a in zo ta veka tuithun le in ada le a reilo te a chuan chalzinga pumpo chu alo na ta veu mai khuma chuan pisang chuan hruai phein amutir ta a apumna chu khuma chuan aleta sangte po chu lo hongin chalzinga pumna va en tur chuan khumlam chu apana pisang chuan alo boi pui ve malmala sangte chuan a ipte a zu ada kha a in lai kha alo en thareng hi alo ni a azupaya chuan nam tur alo tel vek to hi alo ni a sangte chuan anu le chalzinga
natuar let nena chuan ti hian a soi ta a min en chiang ta cheu in mu sit em sang te a kani hi ati a pisangi le chalzinga chu an hoi hai ta hle mai mak ti in an hoi huwa kapa in sai hlumang che khan zuwa kan nam tur ka tel ve a engma in a chan thei to lowang che atia chalzinga chu athin arim hle mai ma se ti thei engma anei silo anu hena chon nangpo hianin kapa thana khan in nam hnoia tha ve che hi chu ka du viawa ma se kani thumin cha le ngen angin ichunga hi chuan engma katilo mayang kani chuan ngai dam thei tu ni hi a tha a chu lawa inu so ithisen zom pui ngei ani a achunga chuan kuthlak lul suang che ti in min cha awangin ichunga chuan phuba kala lo mayang tuna tang chuan ifa te hi thatakin enkol to ang che ke chu ifa pa a min ngai to suang che ke po nu ka nei to lo ti hriang che ati a chalzinga po chu ana tur lo chuan a chathlata a mipui lo pun ma chuan sangte chu ani te kholam pan chuan akal tanal nala ani te khuwa a thlen chuan ani chuan chanchin te alo zot ve luama chuan thilom dan zung song chu a hril ta veka ani po chuan anu azu ani ti a hria chuan alom ve hle mai chuan hunte alo kal le chuan sangte le tluangi po chu anin nei ve ta fa te nein chung ko hlim takin an cheng ta ani atop ta